Chu tia chu pa in ol sam tak mai monster ne chu Rudo chun marketing ei mai ma se monster chu dangan lo la om cheu ma se chu pa chun hlauh na chete ma nei hau lo monster hawin ron pan le chu pa chun ni hliap mang bok chun lo be le ani hliap chu mang tangkai thiam khop mai chu chun Rudo ngai tuana tikal thui khop mai chu tiang man ruwa chu la mungai hau lo ani chu pa chun monster pakhat ti lo chu that zo le ta vek mai pakhat la om chun chuan thil hlom ir chuakin chu pa chu ron phu pop ma se chu pa chun lo dang le in chung thil hlom dar te chun puak zui le dur chu pa chu monster lua chun per kain sang takan zuang chho ani hlia pa chun energy chak tak mai ti chuak le ta chu ta le nuai lama chak lu tukin an ving thlang hal chu monster lu chu ver zui le ta sia mai le chu monster po chu thi ve le ta chu mi nu chon chu pa chon Rudo chu pan nai na mai ko ran hlip Enjin ani thu le mun phiat tu satlia mai ni thu chu Rudo ne nan hril chu tia mai ko ran hlip ve ringot mai chu tho ka cham le lek Rudo chon mak ti se ta lo enin ni kho shela vinat lu zui dai Rudo chon mu mang nei chu ta chon rek to nen lo om dun Rudo chon mi dang ne na in ti boi chung chang lo hril miel rek toy ni khoi let ve em ti an zo chu Rudo chon a khoi let ve lo thuin lo chang rek to chon pan nai nan thu hul mol chu mi pa chon mi ten mu sit lo nan le an dam kho chua thei nan thei top chuangai thu chun hril luam Rudo pon ni heng thil zong te hi kan hrananga ka kut kor nen lam hian poisa kan nei chon tu man min musit to bi khau lawang a ti zui ve nuop rek to pon a thei to pa en kol zui zel don thu chu hril ve bok chu ta Rudo chu ron harta Enjin chon cheinin lo phuar hlom vek chu ni in a lo la hnuk dor zui Rudo chon a phuar nu chu phel turin an hril ma se Enjin chon a himna hruai don thu ringot chon a lo chang Rudo chon phel tu le phubala tura let le ngai thu chun hril le Enjin chu dingin Rudo ne na chon khua let le the ni lo thu le chulai hmuna lon tum chu van lon tum ne in an reng thu chun hril chu mi nu chon Rudo chun hnuk zui le ta dor engma ti the nei ri lo thu le chulai hmuna chon lung oi taka om ri mai tur chon an hril pa ma se Rudo chon a thil soi zong chu pom du chuang hau lo phubala tura le ta ngai thu lo changin chulai hmun om dan le khua let le thei dan tur kong chu hril turin an ngen Enjin chon a thil soi chu ngai poimo sak du chuang lo heti lai hmun hi kan fan kual puyang che tin hnuk zui le ta dor nakin dewa chon hmun pakhat hin thleng chulai a chon Enjin chon Rudo chu hnut chin ek chuak chuan lamina kalsan zui dei le ngal Enjin a kal chi atia mai kor vu hau chu motor train ron chuak phak Rudo chu pan nain chulai no panglo om ve ngot mai chu makan ting ei mai a thom no ha ka tang chon sphere community po chun hrengal Rudo in sphere community thuan soi chu chung hau chon an mai kor chu phelin an pai sap Rudo ne na chon a mani loka sphere commi ruangan chhar thu chun han hril pakhatin Rudo mai kor phel sakan tum chu Rudo chu lo tol hnung vat chu pa chon lo oman ni lo thu chu hrilin phel len tum Rudo chon felati in Enjin aingo chon a zia do ne a tiril rau ma se Rudo chu phela hnekin truck chunga ma aya ngetin an phuar zok lo Rudo chon thil om zia hrelo khop mai chung mi te la chu sphere khomin kolawang chon an lom em mai le ngal a chan po sphere khomi ten huat em wang ani an thil du lo pai khom na an khosak ti le bawruak che tak karan khosak ti ra wang chon sphere khomi te chun ho hle hi lo ni ani ve reng boka bol hlo kara chen te bawruak chhelu tuk kara chen te le monster hlo om tak te kara chen chu lom om lo ve em boka ni an jing hau tu pa ber chon kha in thil min hu chi han tem ve reng te tin bol hlo chu bar tamai a tui lo ve kho pang le ma se chu pa chon a ti sual ta Rudo chon a khut zung tang chu lo se saken a thial zui chuap mai le chu mai la du tok lo bol hlo chu hap zui ta bor mai ama phuar tu te chuan Rudo chun hlo mel hlom khop mai chu tia mi te ti du da tok reng mai chu Rudo ngai dan poni to chia bik lo a power mang le ta an phuar na zong chu tal chat zui ta vek mai le pon lama ron chuakin ha power mang chon an bul vela thil te chun ti kang le effect
Chu thil theng mek chu engine chuan lo en kur chu thil theng chu mu du tak ani reng bawk ani Rudo chuan a him theihna tur chuan engmah tih hre nei tawh hauh lo a chan pawh sphere khua let a phuba lak leh ngei tum ani chutah chain chu han hum chatin hamah rawn beih tum tu te chu lo vai pop an zing an ho tu pa ber chu lo thin rim tawh lutuk chutah pakhat chuan Rudo chain ken lai chu rawn vuak thlak sak ve ta tlat mai le engine a lo phur tawh viau mai chutah Rudo chuan motor ke chu la in ral thuam hlo om zet mai an ti chang zui le amah rawn beih tum tu te lo vom nan chuan a hmang zui le sia Rudo chuan an ho tu pa ber chu pan hnain khawih ve len tum chu tih lai chuan engine chu awmna atanga rawn chhuk thla tawh in Rudo chu duh tawk turin an hril Rudo pawh chuan a duh tawk ve mai bawk a thin rim lutuk chuan motor ke chu vai vut an chan tir leh vek a hnar chu rawn thi chuak tuam thil thleng chu ngaihna hrelo khawp mai engine chuan a power hman chuan a taksa tih chak lo awanga hnar rawn thi nih thu chun hril ani hian Rudo power engine a duh awanga kalsan lekha lo ni chutah Rudo hnenah hazui ani chuan engkim a hril vek dawn thu chun hril chumi hnu chuan doctor an pan chu tih lai chuan engine chuan a hmun phih fai pui tu thar ani thu chu lo sei ve char mahse Rudo chuan ani chu zui dawn lo thu chuan a lo chhang ve thung a chan pawh sphere khua let leh vat a tum ani doctor chuan Rudo chu ngawi hle turin lo ti ve le Rudo hi engine hian va hmu hlau lo se chuan a thi tawh nge yang a chan pawh boruak tha lo tak a lo him hnem tawh em ani doctor chuan Rudo chu engine hnenah lawm thu hril turin an ti hial chu doctor la chu tawng chawl mi lo le ngal Rudo en kol saw hnu chuan Rudo le engine te chuan rang takin chu doctor chun chhuah san Rudo chuan engine hnenah lawm thun sei hnu hnawh le chu mipa chuan sphere khua let leh theihna tur kawng chu kawh hmuh turin an ti zui engine chuan sphere khua let leh chu thil ol sam ani lo thu le chu mi ti tur chuan thil tam tak la in zir a ngai thu chuan lo chhang chu mi hnu chuan khawpui pakhatah kalin thil a ei chulai hmunah chuan engtia ei tu le khawpui om thei nge ni ti Rudo chuan a ngai tu an a sak hawp mai chutah engine chuan chulai khua in din dan le bawlhhlawh hmanga thil an siam dan te chun hril hetiang bawlhhlawh hmanga thil an siam dan hi enima an vua hetiang thil atang hian bawlhhlawh monster te pawh kha rawn in siam an ni chung monster te chu ral thuam satlia mai chuan hne then ni hauh lo mahse Rudo kut korero in ha ti thei tlat thung si chu engine in a hril chu Rudo chuan maka ti khawp mai chutah engine bok chuan hman lo dang lam bik nei ten monster ho chun tha thei thu le chung ho chu pawl anga in din thu chu Rudo hnenah chuan an hril chu Rudo chuan maka lo ti le tawh khawp mai sphere khua let le dan a hril dawn chuan an pawl chu chom ve nge a duh thu chu Rudo pawh chuan a soi ve ta hial mahse engine chuan a zom thei nge yang tia chian lo thu le an boss hmuh phawt a ngai thu chuan a lo chhang Rudo chuan ngei awm a ti hle mai a hman hmawh tawh si chu tia an boss han hmuh le ngai chu pei tawh chiah lovani engine chuan kut kor chu khawih atanga nei ngen zawt Rudo chuan a pa lei sak ani thu le a leina hmun a hriat mai lo thu chuan a lo chhang a pa chu mi tha tak ani a rin thu le fa te hmangai thiam tak ani a rin thu engine chuan an soi chu chuan Rudo hnuka ti ul ve hial engine chuan a thian te hmuh lawk a ngai thu hrilin Rudo chu kalsan an tum Rudo pon lawm thun hril ve le bawk engine chuan a kal hmain poisa hman tur chun pele te mi te tran pui tu nih hi chu nuam ania a ti khelero Rudo ngai dan ni hauh lo mai chu tia engine ngawt a ngai tuah lai chuan zawh te pakhat hian a poisa chu rawn laina tlan pui ta deih mai le Rudo chuan man tumin rang takin a zui ngal a tlan pa chuan kawng sir tiang pakhat chun la zeuh chu tiang hmang chuan zawh te chu man thei ta hlau mai chu tih lai chuan a lampan hian mi pakhat hi rawn kalin engwanga thil chu la taringot mai nge ni a rawn zawt Rudo chuan chu tiang thing mai engwanga ngai hlu em nge ni a lo zawt ve thung a lo chan danah chu pa chu lung awi vak lo aniang a tiang chu lak pa in Rudo chu nem pawh chu pa chuan a tiang chun bel chiang ngal that chu Rudo chuan a lo hmuin maka ti ngei mai chu pa kora chin chiana hmuh chuan engine soi kha ni ti pawh chu hre chuak zawk chu pa chuan a tiang chu hman rua chan tir Rudo an bei zui ta mai le
chu pa chun zen ka ni thu le ama training tura Enjin in a tir ni thu chu Rudo hne nan hrit ruk zir tir tu ni lavin ha ti kher chu Rudo po thinarim ve khop mai ma se pain mi reng thu tha dor ma sak zeta tha nia ti a lo zir tir na te chun hre chuak zok tiang a lo lak ngot mai chu in thiam lo mel tak hian thu phan choi chum hnu chon zan ka po chu in beng dai ve le tamai chu tia zan ka in beng dai thei tamai chu Rudo chon makati le to khop mai trong kam thain siala man ti apai na hril lai vel te chu Rudo chun a hre chuak le zok zan ka chun kai thawina kut kor jung chang chun zot zui Rudo chun power nei ve thu le ala man thiam chi lo thu chun a lo chang zan ka in kut kor dang lam takani don hi le ti pa nui sak chu Rudo chun lo en du ngei mai apa in mi te kan bekin lim mel put sang reng tur ti a hril lai chu hre chuak le zok nui ngai hek lo le nui ve an tum han then deuh tho a mel che mai khopa zen ka chun eng wang chu ti om chu nge ni an zot Rudo chun nui mel ani thu chun a lo chang zen ka chun chu tiang chu nui mel ani lo thu chu lo sei ve le Rudo po chun ngai tu le wang chu ta mel che set mai hian an siam le ta zen ka chun a thil ti a thlau tuk mai chu top turin an hril ma se Rudo chun top mai tum hau lo mai chu tiang te ni ta ka wang chun zen ka po chun a power mang le ta Rudo pon a bul mai ek in ti fai na chun pot phoi ve ngal zok a puta tang chun a power chu ti chuak le ta zen ka chun makalo ti ngei mai tha takin training phei se chun a pui khopang le ha ti ril rau chu ta zen ka chun Rudo chu ron be le ta Rudo chu che man lo turin a be chun zom char ma se Rudo po chu lo in veng ve man zel ma se zen ka chun chuata bok thlop khopin a ron hlap ta chu mi hnu chun a bianga thil kai chu khoi zewin an hnip ek nge lo ni ti a hria chun a ten hle mai ha rak zui chul mai Rudo chun ek pam chuana lo mang lek chu ni in zen ka chun a ten si Rudo in a ron vuak na chu lo bum char an hnuah phei chun a tlan che zui ta nge Rudo pon zen ka om dan chu ngai na hre lo khop mai a man rok man chu that le a ngai zen ka chu zui ve le ta ngal char chu lai ve la chon an pahnih chon in khual dun ta zak mai ni Rudo chon zen ka chu hnai zen ka la chon hlauh na samai si zen ka tlan chhia ti khai lak tur tak mai chon zo te hi ron tlan thut Rudo chon hun tha nei ta chu ta le sang taka zuangin thei pato pina thil ken chon vai fur zen ka thom noa chon ek kai thot mai chumi hnu lok chon Enjin kharon let le to in Rudo hne na azir tir tu thar chan chin chu ron zot ma se Rudo chon eng tin ma lo chang lem lo chumi hnu chon Rudo le zen ka te chu motora chuang lu tin zen ka om dan cho Enjin chon anui zat khop mai chu tiang man rua lo mang chu Rudo po chu in thiam chia bik lo Enjin in a biak la chon an pahnih chon tu man chan an tum reng lo an ngoi dun kar reng mai ni motor seat nunga chon meiche pakhat thi lo chuang ve reng bok Enjin chon Rudo hne na zen ka chu zir tir tu tha takani thu le ani pon ma so na tur tam takala nei thu chun hril chu mi pa chon meichia a ming Rio chun mer hria tir pa bok Rio po chu ron thu chuakin Rudo sam chu ron khoi zui nuap a sam danglam tak mai te chu khoi nuam ati em Enjin chon motor chu khal chuak zelin khopui atang chuan in khal chuak ta cleaner headquarter laman pan zui ta ani khopui che to an tlan pel chumi hnu chon lungbang sang deuh mai hin tlan pel le chumi hnu le chuan dingin midang hau chun chuak zui sap Enjin chon Rudo hne na cleaner headquarter an thlen to thu chun hril Rudo chon makati ngei mai a chan po chulai hmuna chu tiang building lian lutuk chu omaring hau lovani